ole zanina chuan love story lam ngai thak kan tum don ya he Thawnthu hi a thui deuh hlek awangin Ṭhen thum a karon Ṭhenanga zantin a Ṭhen khatna tanga Ṭhen thumna anti chua ka tum don ya Thawnthu ming chu hei kan Thawnthu Ṭawpna ti ani ziak tu PJS share tu PJS October thaeng no ngel chu chhum chuan a ron hlia zau zau renga than mol chu a hnem deuh hlek to awangin thli chuan hnim te chu a chem ri seng senga tlongpui than bula chuan ka thu renga adam laya kanin kom hlimna ber Thawnthu chu ka ngai to chhuak le a engtika nge kanin hmu leang le kha Thawnthu kha la top lo sin kala hril zo si lo cha nang chu khoya emo mi hring te chui chu phak lo na hmuna chuan thlamuang takini chol tawanga ma se ke chu hei zanina I than bula ka ron thule asin min lo hmuem ka wa han ngai tak che em la om ve la thatur thli chu a tho heu heu renga ka ru chuan tlong pui ne na kan nul hlui te chu a chui kir ta a ka u nen MA kal chhun zom turin aizol lama chuan kan chuk thale ta in lo tur zongin kan buai ngala tui kwal veng monga chuan lo tur kan mu hlau mai reru ha zol pui chu kiam duaka kan in lo chu a tong in chong ni lai la ni ve khanglanga kan han en chianga in hnoi jok ban phai chu leisilava in khai om nol mai a chung lam la chu han hoi ve lila a ong khuk ti la kan sai fi ber mai ome an lo lo na a rei to ani ti a hriat hle a achunga bungra omte chu aba hlom hle thuthleng chunga chuan puana in pha a chu puan la chu han thutila a khu chum thei rei thut ngam po ani lo kan thak sep ani mai BA kan kallaya kanin lo te kha kangai rum mai kan ceilinga chuan ro tui far do nan bur chia in khai thlu maya baf tu ni se kanin chung chu engot in karing kan lo tir chuan bur che in khai tam jok chu kan han la thale ria fura lo thlen huna chuan kan khai le vek anga email khop mai kanin hnuaya chuan nu patu khat le pitar pakhat an chenga pathum leke tilo chuan an thom hi ring thai khop mai bedroom kanin trauma tuya thawak lo nen nuam lo takani tui zem te takte kan nei ve chuan tuya dong hnem lo hlea tui ren ngai nen tuya ho khat si ka u hi tui ren thiam map lo mut don le tho ve le in bol reng ania tui ren ne na van boi thlak em bazar nei vak lo wangin me a che thei le a rampam kor le ar tui hong hi kan bol lo boma chuna tamber khatira chungten poisa minon thon ani lo chuan sa hi kan me ngai meu lo chuta po ke chan ve ba kan lai ngam lo kanin lo chu tereu te ti lo chuan in leng hi kan han nga thei khopa classmate te mai ni lo kan kholama kan thren le rol te hi anon leng zan tin thina thingpui no kanin dai lo changin plate kan mang mai thina no pa ngai chang pha chu kanin chuang ve thei hle thingpui hi zan khata voi thum tal an in lo chuan an hongai lo kan gas din mun hi an ngai tu phak lo an hore diak nuwa mun nok lutuk mai thin te hi mang an thak takani thin zing kan han thawa mai zial bung pa na le chinei lo le drum mai thin te hi zing thomut fu lo chang pai chuan ka kham em thin kan lu kabula chuan calendar pakhat thi ain tar ve a chula chu sang ni som pathum dai ami ani le ngal sang ni som pakwa calendar ne na endrem thiam har shin le a ma se tuna chuan phone a calendar en thei to wangin calendar sang ni som pathum chu enga ma kan ti ran lo kan ril ru ti ha em thin tu le kan u naw in kara kan ti tamber tu chu engtika nge kan gas si azu ang ti le bu fai hi anon thon don to angem le ti hi ani fawa khatop don a chuan paisa in dei lo nen hole dei chak om thren chuina chuan zantin mai hian sazu le chimtir anon lu thina atira chuan non kati bazar a thir thangka lei chu ka kam thina ok tur hi om ve reng zela thangkam non kati zong takalo ni bok nen ma se thangan lo ria an o thadu to lo china chuan an nin nom du nge mai
chimti rim chelu tuk le sazubu fai he lu tuk chu soilo an la ek khum zui phei hi chu re thaian ti zual kan kholama kan in chu engte luani lo ma se tuna kan in lu ne na te khin chuan la ji om ve takani class kan han zoma hunte akal de nuwa chuan kan in lua sudul dul thei chu ngaya kan nei chau ve ta tial tiala pa ngai takin kan lu lum ve ta chu nia ve kha chu in rin nia hian ka thian pa mi ki an slap chunga in hlona mu fu hlo mai kan thok don ta a kong pui bul mai ani awangin kong kam mai a chuan cement kan chok tur tura konga nula pakhat ron kal chuan kamit ala hle mai university kan classmate a an em awangin kalo me reiman em mai le ngal labor cement chok lai ti lo chuan mi ron pan naya minon biani chumale mak tak main ka ming lo hreto a ka mingin min ron kawa ka oilo lutuk chu kanui taringota class khata om na na chu katiri ru taringot na thok lai kan ni awangin min ka san le tamaya chen pamiki ana lo mu ve chu ni in a chiat lo kha trai chi ron ti le ngal mai peka ani hi zong atui puya nula chei vel hin no amati zong takani bok in ka hoa zana lo thlen thlengin khanu mel khan karel ru lo tarenga a mengtal po kha lo zo ve om hiania ka ngai ngal top ti la azuna ka wai ngal ni deu top mi du hi ka ol sam ve shim shima an chiat lo deu phei chuan ma se ka du na chu da lau thin hle thung ngai zong anga suang to ngal mai hi ka bem hlo tin nuwa po ka thai mai ngai lo bok monday class kan han tan le a ama nge kha mu le ka tuma a mel po ka hre chiang mu mal to lo na chungin min ron be masa le te ni lo phei chuan ka hret ka ring mi lo class chung nga ka han zon ngel point ani mel om angkha ka hre thai mi lo akal lo ni nge ka ti tar ngota ma se break lo ni a class atanga ka chuak che chu pona chuan mei che pani hi an lo dinga kalpel mai khan tuma an che lo dun ema wangin ka han mel chiang dewa ka mel ti a hria tin a chelo zok chuan min lo bia Ṭhen nimin khani chawem ka han mel chiang le dewa nengelo min lo belo lang chuan ka hremi alawang che ka han ti taringota kan tin lama chuan kan kal hawa a chiat lo te reng nen engwang te le nge ni mi anel ngal em mai hi makkati en reng po ami ho safati shed reng makkati ani kalpa chuan Ṭhen anui sensena tlongpui kania makiti em nang chuan min shelawa ang khop mai kei chuan college kan kal lai train ka hre to cha kei chuan awamak ve eng tin nge min lo hriata tunula bok chuan o literature club a kanin mang velom Johnson College Literature Club froi tu ini kha in magazine te kalo mu thina I thu zia te po kalo chiar ve thina lom in magazine kha chu college tang magazine ain chiar nuam thina kei chuan ani tak chu a alomom hle mai nia kan editor te an tha kan chua thave thai phiana literature hi katuya thu ziak mi te po hi ka ngai sang sin a kei chu ka ti ve mai melom midang ziak tur chu om se kei ni ang mai chuan kan ziak lawang ithiam lu tuk aril thai sia ka ngai sang lu tuk chelom kina ka Thawnthu zia min na chiar sak vela ka lautia englam pang nge chiar wa chak ve love story nia hetiang lam hi kanuam ti zong takania nia min la chiar tir ve don nia kan train kan thlen chuan a thian dang tebula min kal san taria makkati na po tlem chuna kiem ta deu ma se engtin nge min lo hret chat thei class ate hian a mer hret thatak mai ang hian min bia komanu am hle a adu zong soifu tok lak lok chuan tong hi ka chang ve to mangai lo ni tinin kanin hmu a kan ti du zong in an thei ema wangin thian in kom ngai tak kan ni chho zela ka university life po ani wang liau in an nuam hle ani ni khat chu class a hian tlungpui chu ron luta a thian te chuan an lo chi bei ngal sap sapa a bek a sweet pack lian tak mai chu la chuaka a the dar kol ta wak maya ano pan chiat jia kha kala thing hil thailo a birthday ani ka ring ngal maya Mershil velo awangero chuan sweet sempo chu laksak lovin ka chu san ta deya class atanga ka chok lai a hmu chuan min ron zui ngala country ra chuan min ron pha a
kabul se ta chona ron thuta a min mel zo pa hian ka birthday ni hian thil pek chakadua chuani birthday a thil min present ve ang hantia kei chuan oni thu lom engei bi day ani te chuan min shil ve tur che lom chocolate ka pe ve tur che ania tlongpui chuan nia shil che ka du lom ma se ka zaktewa ni tak chu ni le khoi ka give don chu englam nge ni a min an birthday nia give min pe ka vai khat shian na ni englo nia ma ka soi ka Thawnthu zia kha nia kha antia a be ka tang chona ron phor chuaka chiar ngal ka han tum chu lok tuna chona chiar su ina I chiar don nia tuna chona za thak kai chuan nia I thu vekalom ina chong galo chiar don nia katia ka chiar chak to hle maya kai ngei po in love story chu chiar nom ka ti sia paper tam taka ron chil khoma khola chut print ania kainin kuzia ka kanda that nen chuan ai nang lo deuh tlongpui chu mi om thei tak chung ko atang lo chor chuak ania apa hi college lecturer nia anu hi high school zir tir tu ni bok aizola in le lo nei an nia kayang thing tlang atang lo kal ve mai nel takamin kom thei hi angai sanom ka tia alaka po in thlashun na nei haulavin ka du ka soi the ni a mela chet lo ema wangin mel shet anga ema star tu po tamtak an omti ka hria ngai zong po lo nei ru reng mai thei ma se kanin kom changin ngai zong lam chu vai khatte po kan la soi ri lo thung zan lama tlongpui Thawnthu chiar tur chuan kain bot saita a cha thale a abul tan na arai to a ma se azia zo lok thei lo thu te chu min shil nge a Thawnthu biming la chu dangdai em maya a changtu te po mi hring an ni lo a changtu pa adan zo te a manga a changtu nu atan uite a dangdai ve shim zo te le uite chu anin nei thei lo shima ma se anin mangai tat boxi Thawnthu lung che thlak tak zonga van ni chiangem ka chiar zan chuan kanui kur renga ama phei chor ria se min hongatin ka ring ale lam zong tak chuan a fak omru riawa a spelling a oluka grammar la a fel fai sia chiarnom tak chun ve tho mai chumi zan chuan min ron kola atuka plasa a Thawnthu zia comment engamatal nei turin min dua eng tak chu saengi mo angai nom em lova a common lo ema chu ka fakna pakhadania Mizo trong ziak dan dik tak angai san zele a uluk zia chu ka fakna ani le anga chu bak chu sui tur ka hrelau thung atuka chuan class a kan thuduna min lo zot ngala a Thawnthu chu kala chuaka tha ka ti lai le a zia uluk na te a idea te chu ka han fak ve loma adu ang tak chan na ka pelo nge ni kalamaron hoya englo nangma hian Thawnthu chiar turi nei lo mo chiari phalangem kai chu ka han ngoi wangwanga kamita tak chon min mel kara ti hian ka ngai tu ta ka ziak me kalom tin ka changa chuan ani ne na kan Thawnthu hi ka ziak zelanga ka chiar sak thina nga anuam ngotin ka ring ka han mel zewa love story pakhat chu ka ziak alom ala top lava mani atang deu khan ka ziak tran chi a ani chuan yes kalom lutuk kalo chiar ve I phal chuan ke chuan ala tlem lutuk ka man chang ka ziak zeu ringa zela I du chuan ni tin episode ka zelin ka chiar sakang che ka hantia ka van lom ani chuan naktu ka tangin ngo alo tia ole naktu ka kalo pa yang ka chiar sak don che nia ka hantia chumi zan chuan ani ka mu nia tanga ka thinlunga lo om zong te chu ka ziak chop chuk ka angai nom thei tur ang berina changtu pa chu siam te ania a changtu nu chu kimi ani thung atuka chuan class break line canteen a chuan ka chiar sakta a angai thatui lutuk chuan athil ai lai po hre changlawa ka zia chin ka chiar zo chuan a ui lutuk chu ziak klem min ti ta em maya a che zia te chu ka thlir renga alom om ka ti a ui lutuk mela chu kaya tan chuan mu nuam tak awan ni em chu tiang chuan zantin Thawnthu chu ka ziak zela break apiang in ka chiar sak zia a thui deuh chang chuan nuam ati thin em a toy deuh chang chuan alom lo der vela test le exam kan nei chang chuan toy te ba ka ziak man ngai si lova mi chu a thiam ve thei lutuk
class kan kal that vak lo ni hian voi khat chu kan Ṭhen hawa classroom ko ta kan om lain tlawngpui te Ṭhen ho chu kan ina ron len an tum thu min ron ril thut maya kan in ka han ngai tu a an ni ho ron len na chi zia zang ni silo Ṭhen pamiki ate ina ka lu pui mai don nge eng tin nge ni ang chuan lam ham siam mai tur la chu ka hre silo tlawngpui chuan ka bana vonin a scooty a chuang tur chuan min hruai pheita a rel ru boi du hle mai tlwangi I Ṭhen te hi an local ve don em ni nangma chau lo leng la ani chuan nia ka hrialom in a telu tuka kan le ni ring lo ni kha anni chun local ve don lo awahan makle zel em kan in ate thu te chu eng tin nge mo lo hriat le eng tin nge hriata tlwangi van mak tunge hril che a nia ma nia kan in chunga ka om lain parvain min hrilalom scooty lam hoina nui seka thil oi om deuh hi chu om mole I mak ka ti ani chuan scooty a chuang turin min han hrila kan veng lampan chuang kan tlan chhota a